pakhat ka ngaihtuah Zawlnei Saikhuma khan Lalpa malsawm ram thar lo thleng tur dodaltute hi Lalpan a thian fai dawn a, ih kan thi puk puk dawn a ni. Hmun thuma thena hmun hnih kan thih Lalpan a phal dawn. Pathian thu zawm ula fimkhur rawh u. Jerusalem thar hi a lo thleng dawn a ni tiin Jerusalem thar lo thleng tur chungchang thu te a sawi te ka hre chhuak a. Chung zinga ka rilru awm ta deuh mai chu hei hmun thuma thena hmun hnih kan thih a phal dawn a tia Zoram then fai hunah ih thlarau milem thuthlung milem kan tam lutuk a rawngbawl tu der te an tam lutuk a zawl nei der zawl nei der an ti sup sup a zawl zawl nei der hi maw sawi tham an awm lo biakin ah tlar hnih khat bak an luah tham lo vang mahse rung ring tu der leh rawngbawl tu der chu maw khawmpui mup mup tham an awm chuti khawpa rawngbawl tu der leh ring tu der tamna hi lemchang a ruk a sual pawisa si lo lalpa lalpa ti si lalpan a ning tawh a chuvang chuan lalpan kan ram a thian fai dawn. Hmun thuma thena hmun nih kan thiah phal dawn a tih lai taka kha ka rilru awm lian a. Chutiang deuh chiah chuan tunah hian Lalpan vawkpui sawmpanga min pe a, sawm min lak sak leh ta a nih chu. Chu chu hmun thuma thena hmun hnih chiah an ni vawiinah hian kan ram thim thuah hnih lo thlen huna Zoram thenfai huna thi zat tur Lalpa zawn in a sawi a kha tuna kan tlin ve ta chiah mai tih hi vawiinah hian ka ngaihtuah a, a bak panga vawkpui panga an la dam a, khungte awm dan tur pawh khu Lalpa thu thu a ni, i thu ang zelin Lalpa thleng rawh se tih hi kan inngahna leh kan thupui ber a ni kan tih kha. Chu chu ni vawiinah hian kha thil kha ka ngaihtuah chhuak a, aa hmun thuma thena hmun hnih kan thihna tura chu vawiinah hian hmun thuma thena hmun hnih kan vawkpui thihna hian aa min hriatchhuah tir Tih kha thiante ho kan rawn share chauh a. Tuna kan hmuh tak ang khan he kha video in a sawi dan kha chuanin hmun thuma thena hmun hnih thi tur ang khan a sawi a, Mizo te hi chuvang chuanin dam chhuak pawl a i tang duh a nih chuan inah tawm char char la, leng chhuak lo la. Covid virus lakah hian i dam duh a nih chuanin ina tawm char char hi a ngaih hmel. Covid 19 lakah dam khaw chhuak duh a nih chuan inah tawm char char mai rawh.